Thil sawi tur thui deuh ka nei a. Nge? Ka sawi leh lo mai ang ka zak. A mi sawi rawh Lulian. Nge enge enge sawi mai la. Ka rai a niang. Ka rai. Rai kha engtin nge an awm? Rai kha engtin engtin nge pi ran a nun? Thla hmasa hmasa leh kha. Chuan in test em? Maw? In test em? Ka chhungte pawh pakhat mah hrilh suh. Chutiang ka duh lo. Aw in test em ka tia lawm. Ka in test lo. Engtin nge vui khat ai thla hmasa tun tun kha eng thla nge kha June June May May a ni ta tiraw? May kha ka period lo ta i hria em? Chuan ka lai thei ange em? Lai thei e, test khi ti lei em? Test khi lei lo in test rawh. Nge ka lei ngam anga i a mi. Chu chu e ka hnute te hi in tham vel a ni chu an rai khan an hnute hi in tham ngai em? Tham ngai e, hnute atang thin. Ka duh lo. Nge a han ih chu. Ka rap. Hnute atang thin. Ih maw? In hmai tir tawh em? Hrilh lo. Va aha tak e aw. Engtin nge ka hrilh ang? A mipa number kha min lo pe rawh. Ka lo hrilh ang. Chuan amah khan test kit lei se maw? In test rawh. Ka lo la kal tho in mipa kha. Kal thin e. Kan inhau a tunlai tak chu rawn kal lo a. A number min lo pe teh. Ngawi rawh ka ka tiang la ti tut tut lo teh. Engtin nge keimah hi ka lo in enkawl that ang engtin nge ka awm ang. I en enkawl that a ni lo. Chu ber ai chuan maw thla hnih i period tawh lo ang a ni ta nih chu. Umm chu chu ka naupai chu ni leh thla hnih tihna a ni tawh mi. Thla hnih leh engtin nge sex Hman nun ber ka sawi la chu ka chhut dawn. Chutiang ka sawi duh lo ya mi chutiang in sawi tir. A in sawi tir leh a chhut ka ta tanga chhut a ngai lo mawle. Chutiang in ka chhinchhiah ve lo reng reng ka hre lo. Tunah maw? Umm. Tun ania tiraw? Umm. May period lo va tiraw? Umm. January, February, March, April, April thlain a ni ta a. April engti khun dan in hman le? Ah, chutiang ka vawn hre tawh lo. April a nih chuanin April thla in hmang a, April thla in hman khanin May ah khanin i period lova thla khat June ah khan thla tih a ni tawh ang. May ah khan lo hmang leh tho ta ila chu chu engtin nge chhiar tur? May hman leh tho khan awmzia a awm lo. April a i hman khanin nau a insiam tawh tihna. Chu chu en rawh test kit lei ila lo rai ta ila a mipa in min nei duh lo ta se chu ka thlauh thla dawn nge ka pai dawn. Chu tak chu a mipa kha number min lo pe rawh ka bia ang ka tia alawm mawle. I upa tawh ka ti mai mai awm tur i ni lo. Keimah ka rilru ka siam fel phawt ang. Nanga rilru siam fel a ni lo. Engtin nge an paih thin an naupai? Nge dam doctor ah ngai. Thathum a nih tawh chuan doctor a ngai tawh. Awii khawvel ka hmachhawn ngam lo ang tih chuan. Hmachhawn ngam loh chu a awm lo khawvel a nih hi. A mipa number kha min lo pe teh. Ngawra ti tut tut suh. Ti tut tut a ni lo, nangmah zawk kha mawi hmanhmawh ngai zawk. Hmeichhia kha. Mahse, min nei lo pawn pawi ka ti lo a. Min nei lo pawn pawi ka ti lo tih kha a ni lo. Ka be peih thlawt lo tunlai chu. Aw, i be peih thlawt lo vang kha mi nau paih effect a ni ang chu. Pawh Lalrinmawii ka pai lai chuan hi ka ngei ngawih ngawih mai maw ka be peih lo. Eng la khawl e, scooty khalh kha lo kawng pawh zir vak vak tawh lo teh. Ka sawh thlak ni hlau ami? Sawh thlak hlau ni lovin maw? Ai, pakhat a te pawh kha an rai lo laiin an inphur char char tho a, thi chuang hlei ni. Ka duh leng tikah nge la nang? E, thla thu, thla thum, e, nang chu i duh la kiar lo va, tunah thla thum, tunah June, July a nih chho chuan thla thum a nia, thla hi thla nga vel a lang ang. A mipa kha ka duh tak tak chuang lo, naute chu duh leh duh lo a ni lo. I fa kha i fa avang khan mipa kha i tih chhiat kha a thiang lo. Ka zak a, ka duh lo chuti kha ti min lo ti vel ang a. Ka ti ni lo, keimah ka titi pui dawn, mi rawn pe rawh. Mawli, ka thu sawi anga i awm lo nih chuan i chawh ngawt ang. Fa nei tawh kan ni, pahnih nei tawh kan nih hi. Mi hian min thiam lo viau a ngem nge? Mi thiam loh lampang a ngaihtuah ngai lo. Chuan ka biang a, a mi biak dan a zirin tih dan ka ngaihtuah pui mai ang. I a siam maw? Nuih uar uar kha a ni lo, youtube channel siam a nuih uar uar lampang kha a ni lo, a inang lo tuk a nia. Aii mak ve maw chutia min ti. Umm. A number chu min lo pe rawh puitling takin ka lo ti ti pui ang. Ui ka rai chuan in pai vek a ngai dawn tight tha hlawm string Mawi Then rawh ka thil ngaihtuah te chu ho zia te ka thawmhnaw tight ho hi ka ha thei tawh dawn bawk si lo a kawr hi ka ha tight thei ang reng sia thawmhnaw Zoram khi mi mawl sa chu chu tak chu lam puitling lo chu ka rilru ta em. Thawmhnaw tal nei vek. Zawng hi ka beng chak khawp mai. Thawmhnaw thar nei vek te hi ka ngai dawn bawk sia, ka va han buai dawn emaw keimah te hian ka awm rik rik dawn. Ti maw? Ti maw min rawn luh khung tawp a nih loh chuan ka duh lo tih kha i hrilh fiah pah dawn nia i hria em? Ai, a number min lo pe rawh ka ti ti pui dawn, eng lek haw le, ka tiang nangman i va beisei ang zawngin ka sawi dawn lo, hrethiam em? Chuan thil sawi ta la, i thin chhe ve bawk se, i thin lawk nen khan engtin tin an ti kual anga, a fuh dawn lo. Underpant te lian ha ka ngai nge? Maw? Underpant te a lian ha ka ngai. I hmel ka tiang lo ngaihtuah suh mawl hi ka ni. I thil ngaihtuah ho se i mawl che. Nangmah in ka rilru hang ti khan a. Raikawr tui ngei chu ngai dawn ni hi. Maw? Raikawr. Oi ka tiang lo ngaihpui suh ka ning a. I mawl si. Raikawr ka ngaihtuah char char alawm. Ka kawr ho hi t-shirt te reuh te te hi ka han a. Zan hi ka peng chak phawt mai che a. Te reuh te te kekawr tight Tunah chuan ka awmna chawk phawt ang aw. Vel hi ka han nasa bawk sia engtin nge thawmhnaw thar ka ka thawmhnaw kha ka thlak thut ang a mite khan mak an ti dawn bawk sia. Eng pawh ni se maw? Nangmah i hmingchhiat i mualpho loh theihna tur lampang ang kha ngaihtuah ngai hrethiam em? Hmeichhia chu kan mualpho na nasa chu chu hriat tur tun dinhmun a ni lo. Nangmah chu i enkawl thei pawh a ni thei mahse nakin kha ngaihtuah zel tur. Aw i rai ka mualpho lai angah kha chuan bih ruk bo na tur ka duh. Awm lo awm lo. Khawvel te chu hmachhawn thei apiang a ni mai. Chuvangin number one ah chuan a number min lo pe rawh, pangai deuhin ka lo tih tih pui ang. Min biak zuah ka rawn pe dawn che lawm, ka la be duh che lawm, ka rilru te hah ve a, ka nui ka nui chu ka thil thil hi ka ngaihtuah ve lutuk a, i note Thil ngaihtuah kha ho em e. Hei note chawmhnaw dan a tur suitcase te keimah in side tual atangin note han nei dawn ta ila engtin nge. Ka lo kim khatiang ngaihtuah hun lo. Ning a. Thawmhnaw ka chak dawn bawk sia ei naute. Rilru ha vek keimah. Naute thawmhnaw te engtin nge ka lei anga engtin nge. Ha khatiang lo buaipui suh ai ngaihtuah na ho si. Nu rilru atang chuan chu chu ngai ve. Zak thei lo engmah rilru hi nei lo Modi. Nu rilru a ni chiah. Nu a ni lo chuan pa rilru ka ti dawn a ni. Ka ni hmel hi thil ngaihtuah ka ho lutuk. Hei zo lo chu rilru lo puitling lo si. Eng nge ngaihtuah tur vak a awm a mi u party mak ve e. Hei buaina. Ui la An buaina em em tur kha ka ngaihtuah lo reng reng kei chu. Mi buaina te chu min la rawn ti. I va han a em em. Zo lo kim i a tak zet tawh nih kha referee ah khan i thluak kha a lo a vek tawh nih kha. Anga engtin nge a naute kawr te ka neih theih anga khawi mi. Naute kawr te buai ngai lo Mary i mawl. Naupuan te. Aw nu te chuan an ngaihtuah vek thin alawm. In ngaihtuah ve tho thin kha in rai lai pawn in in rai a. Tikhanin ka rilru hah tin rawn be ve chu ni bawk sia. Ai mi ka hrilh ngam si lo a chu chu nangmah chiah kha ka ka la hrilh rih. Heta ka thawhpui te pawh tumah ka la hrilh lo a amah kan ti dawn lutuk a ka rai ka tih chuanin Bialpa kha ka nei em em bawk si a. Aw chu chu i mawl sia hreawm ka ti. Naute ka duh ve ringawt chu chu ni mai. A tha tha tikhan. Pasal nei lo a awm kha ka duh ringawt ang kha i hre thiam em? Nangmah an nih ang a awm kha ka duh. Ni maw engpawh ni se maw. Chutianga awm pawh ka duh nei lai hian. Chu chu enge mipa chu a hriat ve kher ngai mi a hauh em. Khai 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 kha tak a kha mi a hna anih kha. I fa khan nakinah a len chhoh hunah a pa pawh sawi tur a awm lo fala kan ti dawn asin. Nangmah ringawt a inngaihtuah kha chuan fa i neih kha i duh ringawt dawn a pawi lo. Ka nei dawn a ka hrilh ang. I fa hma khua ka ngaihtuah ta che. Mahse ka thil ei a tui lo. Shikhar hi ka duh em em ringawt a ni mai. Car te ei vak vak chuh Meli. A chhe dawn a mi naute. La au piang sual mai ang. Ui rap thlak. Engtia? Khatia ang sawi thei hun ka lo thleng che. Mawl. Oi phur hmel tur kha ka hmu chak. Kemi nge bialpa pawh nei nei ka ngai ringawt ang. Aw mi ti der vel lo ka dah dawn pawh a ni. Ka channel a i lo ngaithla dawn nia. Ka duh lutuk. Ka beng dawn che. Bialpa ka nei thawm pawh i hria mi engati nge i lo awi em em. Rai tak tak ila ka thawk thei ring em. Oi i sawi ni te chuanin oi kei chu kha lo mi te sawi hi ka awi zel a i mawl Ka rai tak tak hunah te khan min ring lo vek ang em? Aw ring lo vek dawn ka ka ngaihsak tawh lo ang che. Ka rai tak tak hunah chuan ka rawn tap nghal ang. Ai ka ngaihsak tawh dawn lo che ka ngaihsak tawh dawn lo che. Ka mah ni rawn be tawh suh. Ka mah ni rawn be tawh suh. Ka record ri hi hria em? Hria hria. A ti Ka record. Rai tak rai tak tak in oi ka thinrim ta turi tawng pawh ka tawng thei lo. A mipa number chu i duh tho em? Duh tho. Aw ka rawn thawn tho ang che. I hau tep dawn nia. Aw ka hau dawn. Oi ka be dawn. Kan in ngaizawng lo bulah pawh ka kal ngai lo lo tia. Aw min rawn thaw tho rawh ka beng dawn. Aw awle. Channel ka channel pakhat zawk ah khan i lo ngai. Zo lo kem hmel i. Ka duh em! Hlawhtling tak chu ka ni.